In khan chhuahna kalna pawh ni nghal tho a maw? Tuna khawn a peng dawn a. Rawng hi lo number one daih number one hi dan tha daih ang. Ti si lo ngai lo tha dawn ah chuan. Ngai lo ang. Lut rawh. Umm. An ngawi tha tlat tawh mai. Kan chhuahna peng chu an ta. Ti hian lui a kanin lui kan a ni a zel phei a zel phei zel hemi lam side kan ding lam side a he lam side a pum an la awm tho ta rawh awm e a chu an lal lal chhungkua tawh hlawm lo ang lal chhungkua an awm tawh lo suggestion leh press suggestion ho hun tlem a tlem vak lo tlem vak lo maw hei zat deuh tawh ang eh mahse lehlamah mi chu an inpui tawn zel tho khawpe tih takah a sawt deuh nia ngawi hmak hei hi lawng khalh tu tur chu mi a kar tun tih kha nge a kar tur lo kal kar tur mi ma kha kan ta pa tu kha a kar thiam ni lo ni chu mar pa kho dei ni a ta ran awm ani a par pa na thiam thiam la tui pawh thiam khawp a sai rang ho nen maw mahse peih tawh lo chin a nei a rem rem te tla pawh kha peih tawh lo chin ni lo mi in fit a ngai lo tui lu a awm ve thung a mahni in mahni tan thei tih ringawt hman lo maw U pakhat te gas min buaipui lai vel khan rem a kha tla a ni lo mi peih tawh lo te sirah thut a ten ta lo tlawm mai chu awm vak lo. A tawngkam thiam loh vang mai mai nia a chau tih nan mai maw saw lo han tih ngawt. A mah mizo pangngai chiah lo. Ma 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 kan ti ngawt dang riak ngai lo chu tlawm ngai lo in. Driver pa kha tlan thla vang vang an ta lo. Lo cheng thiam hlo an ta ma. Ka nuih an rem te a sir a thu le le tawh mai. Tui hi chu la awm ve a ni. Lai chu te pawh lai khawn haw theih turin awm reng ho khi chuan dah se. An ti fo khawp ang. Nileng te chuan zah te pawn ti tawp mai se se em. An hmu chhuak vat ang man chu. A to ve a jacket vel. A ni lo. Oh lo sang ni. Ko tin don ni. Sang khat vel chu ni mai ang. Khat vel vak an lo a. Tara. A quality zir te pawh ni ve le. I tuai pui chu rawn hal leh at mai. Life jacket kha. Tiang vel te u ka khini sela kawng chu. Kur khup deuh awm hian ni awm a. Eng lo tak tak phei chuan heti zawng hian min sawh lo paih zawng hi min sawh maw a hah thlak a te din. Tunlai vel chu sur sela chu nal leh lei lei nal chi. Nal ang chu pawh hian. Ai. Heng bak hi chuan an siam tha thei zawk lo a tawh a. Cement chhun chhan chu kut laiah engmah chu ti vak khawtlang tana hnim hnan pui hnim tur ang kha awm chuang bawk si lo maw. Mi hian lo an nei a lo ti mai lo leh a huan then nei nasa maw an mai hak a ya. Tiang nei ho hian ih in kawn thin sela kum timin tam deuh lovin a nal zualpui lai tlanna thin hi hian ti zeuh zeuh zel sela tin an ti chhuak ve mai lo maw. Tang in tawhna ang chi deuh te pawn lehlamah chuan thil zawn a awla lui chu ei hmuh ula deuh a. Tunah ka hmuh kha hei in hralh leh tan tawh a maw. Kawng te chu tha se nul pawh an siam duh meng chu sairang angin maw a kamah tun ang hunah te fur tak tak ma thlasik hunah siam anga a kamah fur an chaw leng a khatlai lui tha kha rawn lut leh teuh anga fur in lei tha ding leh teuh ang. Chhe khawp a rawn. Lo hre ngai miah lo a an kal hian tih a tir lam vel kal chu nuam ngawt a an pawh te hi mi tlang tir vel maw khum man hmun thei man hmun thei man hmun ngai sangha pawh tui lo deuh a tui ve tulh tulh a mak lutuk zawk maw e ani chuan tam turu lutuk a ani chuan tui rial sangha hrim hrim tui lo nih dawn chu ni lo a ni lo maw ni na man kal kal fo a lo mai ni pawh. Khuar ei hnu khan tui awm loh zawk tak a ni a. A tui te vel chuan dum rim an an ti alawm. La thuk si lo bawk ang maw tui la tling chak lo chu bawk ang a hetlai rawn li chho vek tur chuan tlang zu koh phah phawt ang a ni. An khuar dan tir Sumuchi pa Uithar Sumuchi pa a tlak khan i kal ve em Sumsawn nak khan kum nge ka man tiri kal lo khami tum khan a ka man biak a tling chak ta khawp mai tla chu an awm ve zeuh zeuh tawh ve nual khawp mai aw. Eng nge lawng te sual pawh a ni lo kan mahni a an tlak chhan deuh ber chu ni. An ngam mah mah ve thin a ti. Sur sek ta se chuan chho lam chu a thlak ve dawn a ni. Lei tak lutuk a nih loh chuan a kal thei mai a lei tak hian a ngam loh tlangpui. Ka pa chu a tute nge hmai kal thin a peih ve viau ni maw ani kha kan haw hnua kal leh kha a then rih dawn nia chawlhni a an man sa ni ang Mah em man sa kan haw Thingfang hman hah vel chu en tan chi lo maw. Thingfang hma chu awm ve zeuh zeuh a tek khawp mai a a kum tih loh hi kum tih dawn chi dawn der chu mau sei deuh a vawrh thlak thar nau deuh hin dang tiang kha. A khu duh em? Khu duh lo leh thin a. Kan ning zo zel khu duh lo. Ka lo pak thi leh ringawt thin. Ka kha vek a in pak te hi aw la. Lighter pawh phawrh thei lo. Mi ang lutuk a. Ka rap tum zuk zuk la su a hlauh awm. Ka rap tum zuk zuk la su. Amah a in pump a in bawh thleng maw? Engine a tih hma kha chu clutch kha thah chak chak zawk la maw? Brake in control tawp la. A nin takah chuan clutch chu gear change nan bakin hman loh tur. Half clutch tih vel te kha chu thu dang em ta. Hei half clutch uar lutuk te hi maw motor an khalh to thei lo. Tin clutch chunga ke nghah chin ho te. Kan hlau thin a tia hian lian chak deuh hian mahse brake nena number one an lo ven chu. Mami kawng khan nal tan chawp ta si 24 khan duh tawkin awm si lo clutch kha awm bawk si lo buai thlak thei lo awm tir kha chuan nal vel tak a inzir ve deuh ngai clutch less tum Khan har ve thin lo maw tum duh lo maw man tawh chuan maw awl lutuk a ti thei lo tih hi chu ti thei lo slow running hi sang lutuk a maw. Judge awm lo chu phal thiam har ve duh na tlawm a tirah chuan. Kum khat vel kha chu hei ka inah judge ve tun chuan ka man tawh bia kan tlan dawn te pawn maw Mamit Dampui hnuai lei min kha meter za kha chu tling ve zak ang a a tuar tawk thei si balu phur in duh tawk an thuina hnu kha an kal ve leh thin nia. Motor ui awm ruam mang e khan a. Umm a hnuai mahse ka rin aiin ka hrut che lo hnuai ho ali kan tia bumper hnuai a awm khami kha chu Le Pu Dai chhuk duh em Hei la hi la awm reng ania. Hetia a video eng lo khan lak tan leh khan a inchhunzawm ve leh mai mi. A minute te te khan a awm. Minute riat a rei berah minute riat a in record te chuan a tawp a, a in record tha leh automatic zel khan maw. A vang ta ve. I nau hi awm a ti tha ve ngawt a awm lo nge. A pit a vur khan lo chhuh sak vek dawn ni mah chuan tho. Thleng u chu kan chheih dan kha i hre tawh lo mi. Ti ve thin tho ta rawh. Aw sai pit kan tih lawm a haw A pawh kha sai pit a tho nia. Khu khu naupang zawk a awm si khu thu aw ri lo zawk ka ring ta deuh. Naupang zawk lo ang a in rual vel ang. Thleng u nen khan maw. Thleng u kha chal deuh sin ni aw. Thleng a pawh in han rual pha lo nia. Lalnunpui kha chu lehkha thiam thei lo kal rei sport kha thei em a. Ball sarih kha chhuak ta lovin ka hria. A thi thawi thiam kha. Thleng a kha thi tawh bawk tur aw. Chu tih na rei tak. Enge hrisel lo nge a ruih theih thil. Hrisel loh na aw. Khawsikpui man ti chak thei si thleng a kha. Sa kha that khat tur ve bawk che. Matluanga kha i hriat thing le. Zuin sa lo. Ah. Nge u kha. Nga mo na. Mon pui dal mon pui. Oh. Matluanga kha chuan ping pei hi min ti ve chi. A chuan pawh kha chak chen tum thei siah. Chak chen tum e. Aw hah thlak thei. A kut thlak an la ve bawk si. In chei la lai. Aw. Aw. Mahni kha melh deuh ro ta rawh chung mi khan hre thei. Awm ami. Na awm hlei na. Maw. Nge khian vang pil a tha rawn ti bawk a vang te kha hmuh tur a hmuat lo chu aw la hla mai tut lai kawrpui khun dawn a tawrh nia rem rem kha lak mai kha chi mai. Khang kha ka hawn ta zo vek sin hei no. Ah pawh khan la nghal mai. Hemi tuirial an kuah khan forest ho kha an lo hlawk awm ang e ti Puithar Zohmun khami tik hmun an englo ho vel kha maw compensate an lo ei vek alo. Ei vek a keini pawh tun hian kan tla tel ve maw court ah kan la kal mek reng a court ah an kal rei tawh. Nge ka rawn sawi khan a sawi vel a. Keini pawh court an kal thu kha sawi thin a, a la hawp awm ve tho mi. An la beisei ve reng ka ni. Aw tun hian court chuan pawisa pe turin sorkar Mizoram sorkar leh ni pawh chu ti tawh maw? Chu chu tunah pawh hian insawi fiah turin a ti a. Insawi fiah hun chhung kha pawhsei an dil a, pawhsei hi a en loh chuan a hun a thiam a, a insawi fiah chuan hriat loh chuan court ah tinge an appeal leh dawn nge? Min la ve leh nual hlawm mai ang a. An la ang em tih pawh chu sawi theih loh. Case chu rei sorkar lah in chutiang sum nei thin bawk si kha a mimal ang in va intih thei tak tak bawk si lo. An thawk tak ang a ring mai ho. A chim ta vek sia tih dan emaw tih khi chim ho a kha in lo lak khalh vek alawm. A tuai ang reng ka ti. A department ang tawpin a mi in thin chuan. An pe tu te zawk khan kan thin a chu. Company leh daih a. Ni ko leh mi kha maw. Aw. Ani ko pawh chuan va mawl ti dawn ila forest ho kan va lawr sek a ni ang. Chan chu file kal dan ang khan an mahni inkar khan bei dawn a an hre tam dawn a maw forest ho khan. Nuam an ti ve. Ani khami a lo la ho khan an tuar ve thei tho ange. Hre lo le. Court thu rem dan dan ni. Mimala mimala loh hi ang an ni a sorkar a luh si loh chuan a rul tur chuan ti thei ang a mahse rul tur kha kan nei tawh lo tih chuan a buai thlak tiang hi buai thlak sum chu chu lawm puisei puk sak te pawh emaw then phei chu ka ta kuit mai an tia ta kuit khan awm zia bawk si lo a police ah pawh an in report ngam mai mai thei em puisa in puk sak pawh in thin te hi. Ai chuan court ah ukil nena in thin te tam zawk dan an lo ngam thup zel mai sia tam tham ah phei chuan chumi chhung chu ka tak mai ang tih ang chi tan hun chhung a rei vak lo nge rei vak na ang ti khat ah hetiang a lo tam tham te phei chuan rei ve deuh a a ngei awm duam mang e nei saw vel te pawh puk se kum hnih velah tin ah trial trial veng a a neitu tan chuan khatiang an tang kha chuan hmuh let tur awm tawh lo tih na ni mai maw. Thlak lutuk a puk chu theih sung chu a duh lo a hmel mai insiam na ni pawh chung leh khat te pawh hi theih sung chu sung hi chu in puk tir lo ka pa pawh pension vel kha an lo puk sak nasa lutuk a tunah hian keimah A boruak chu a lung tlan thla hak hak e. Nai ve deuh tlan tawh a nia. A ngawi thap mai lo. A lung puar vak tawh lo khawp mai. Thawk te pawh hi har fim tak tak teh se. Chiri mi lo maw? Chiri chiri chi chu ni chiah lo a. Hei khur nasa lutuk ang maw? Chiri hi chu chiri em lo. Mami ta. Anan ila ila ken sak an lo ni. Mah khi ka ken tir a. Chutah um khat a rawn pai ve tat a, chu tuibur hluah um khat kha lak chhuak leh sak a. A mawi maw? A mawi mai kher lo. A mawi mai lo. Bottle. Za. Aw. Zan te. Tlawm teh e. Zu that ngaihna awm lo. Kan hau a hau deuh chuan pawn a nu hi tar ve tawh se nu chiah a nu leh mi awm dun ta sil chhuak a. Han ning loh dawn pawn hei tlaiah han in leh zeuh te chu pawi ka tihpui lo maw. Mahse ni zan pawh a ka veng lawm a mutna bulah bag te kha lo dah si a zu awm bawk si a hei awm chhung in mai a tuk pawh in ngaihtuah lem lo ka vo lawk a zu awm miah lo ni kha tuna eng lo hi i tlak loh chuan nangmah kha i thum leh dawn a ka ti a amah mitah pawh zu hmu si lo chaw ei duh lo ti tau a patling leh patling a buai thlap. Hma pawn ka hrilh lawk a rangva mual kan pawlh tlang a i tla tur tling thla rawh ka ti ang chuan hmai dang te pawh a khutah pawh hmuh tur kha chu lawm tawh amah khan zing kar a lo tawh lo ka zawng a maw a het to lutuk a lo khat ang vel ka sawm a sawm ngai chu zaiin no tih chu pawh RV atang an lak thlak vek tawh kha a ni ta mahni lo. Va harsa ve awm lek ve mah. Umm an mahni an siam ngam vak loh chuan tuikuk tuikuk ho khu hmelhriat in chah chuan an siam tir a maw a chhe rap thlak an mahni chu phei chu army chu ai pawn chhe ve leh chhawk a vawi khat chu kan in ve tawh a kan chat thla dial hei a la lung vat vat hi an ti ve ziah a ka rin dan ni ta ber chu army mi zun la thlang heng hi hmeichhe pangngai an chhuang lum nih ka ring ta ber. A Peter te hun khan maw in ve lo awm hei rawng an bawl sual sual sangha kha kan lei a tumah kan ei peih lo rawn thawk tak tak mai kha chu chawi hmai an chat thla vek ah chuan hei zing dar thum vel an an tho an ril ṭam lutuk kha chaw kan va ei ta vawi leh khatah khan let put mai a ni real estate te pawh sang hnih deuh tawp in chu pawh a ti tang lak thlak deuh mai. Englo kha chuan exercise khawn check ve leh zeuh thin tilo chuan Aizawl atanga chhuk hlung kha chuan RV atang RV khawn a in pai thla deuh zel sen chi pawh. Numa hliwi te pawh hi RV mi lawm an lo lak thin RV tilo kum sen chi nen maw a sen chi zuar maw aw pawi khat kan chu lak ngun lai khan kan lak na hnu khan darlawn mi chu ka supply thin lawm RV bik hi. E an rawn dah. A ni ang, changin a rawn lang a, changin a rawn dah thin a ni. Engzat in nge khi ta zawr a ti sawi a hlawk dawn ve. Awm ve reng tho mi. Ku ti ai kaih thawh a lei tir du. Ka ti zawk chu ai dar rawn. E nei ve deuh reng. Sen chi. Christian pawhin in check nge tak tak thei bik lo. Engemaw khawtlang mila rawn tham a nih loh chuan maw. Uai vel te pawh han man thei reng reng thei nen police chuan mak lutuk a tam tham ang khan an man sak thei lo reng reng. Zo kan atang te pawhin man thei thei nge man pawh ka la hre lo zo ka hre. Man ve zin mai. Zo ka la maw? Ma khan maw. Uai te kha chu mak tak tak an inthup an inteuh lai pawn va lut se maw. Tinglai chhuk thla vel hi niin ka hria. Steering ka thar mang em a ti a. Tinglai aw tinglai vel hi ni ka ti nge en ke pa zawng lo thep vek lawm na. An ta kung le. Nalh khawp mai. A hmunah ruah sur dawn loh chuan khawti lai thlam bulah khan dah mai lo waiting shed bulah khan tawh. A sur dawn hmel deuh leh han dah chho mai tur. Nia a sur hmain maw. A hran pa han tlan chho leh bik kha peih awm bawk. Engni chu bawm na lawk ang deuh kha peih ve dawn. A kal ngam tak lo. A sir velah. Tui thiam lo em em lo phei chuan maw. Sir velah kan lo chang ang a. Lung a awm dawn a bawm puak dawn bawk si tui a zuan thlak tui thiam lutuk bawk. Kal na tur vang dawn e. Lawng leng hi chu ka rat tawh a. Eng a chih a vek viau ang ka ka chak tawh a ni. Ai tunah tui hnungah pawh chuan hei rawn lut tha chho se maw fur han zo se maw a chiah ve chi dawn chiang tlat hmasa kha an duh tlat. Duh a duh ve tho maw Inthawn inthawn ang lo phei chuan ka hnut. Puipui kha ka rawn dah kha puipui sin hlawng kha i en ve lo a. Ka hnut chhia daih dawn che ni khawl lo kawl rih daih dawn. Khawl i duh hun ei rawn thawn thla mai ka maw. Ka hrah hian maw An duh bik an nei a, luar a nia maw? Nei an dawn nia. A in kha hi sangha kawlh deuh an nia maw? Pianpuiah khan a che char char ta a ni, kan hmuh nghal char char ta a, khang kha ran nuam tiin an rawn hmuam ta a, fight ta an dawl an tum ta a. Hei gap vak khi ni lo in kan chai a nih chu, kan chai chuan u tawk lem ang hi a khing in duh ve leh ta maw? Tui a che kha ran nuam aw an ti ber zawk a, hei changpat te chu nen takah chuan. Kan thil kim vek phei chuan che tur pawh a awm tawh lo a, sangha tir a ngai tak te kha chu an attack peih lo. hrah vel kha chuan maw a che zawk kha a movement avang zawk khan movement avang zawk khan an va hap ve tawp mai ni spin ah khan man thei lutuk kan kalna hnu mai mai te pawh khan mahni te pawh khan thai chhawn nu lian tawk mai ni la pathum pali khan tui lo maw ti diat diat anga ni mai lo an nei nuam an rep lo phei chuan hmeichhe serh nen hian in ang tak a ni ka la hmu miah lo a aw a lem khat ang kha kha thai chhawn i nu serh maw aw hmeichhe ta ang chiah chiah tih a ni lo mi a in ang deuh mai a pian hmang a pawh fiam chu sawi thin kha thai chhawn i nu mahni hman chuan ti ngei ngei tih thai chhawn i nu leh sazuk khi an tel aw sazuk la a khi maw pasal tha khan nep thei lo an ti alawm lai hian kan tlan lut dawn nge nghal a tin ang kal dan chhuk thla phawt dawn nge kawng chung zawk a Bawipuia commander in chief in hre tlat Rambusa maw Rambusa a tawng te in muang chat mai a nge awmzia tuai leh chung maw nge awmzia a hnuaiah khan chuan an lo thil thlir chhoh nan hman ve tho aniang huk huk awm lohna lampang a ni heti lai hian waiting session saw tilai sawn a awm a zawl nuam deuh a ni Rambusa tui chu tam over lo ni la hun a len chuan khu khu a pil vek ang tawh thing tawk khu pil ve khumi thian kar ve pawh khu sai pi chu hi lo lamah a kal daih mai a ni hlak aniang a thlang velah khawn dah a ni lo maw khu tinglai velah khuan chin khan khawi nge lut thla lo ila ti lai awng lai pawh ka ai ka ti zawk chu chhoh ulh ve deuh ti lai deuh kha sian tuna kha a kai lai tuirial Serzawl kai an tia tun hi chu tui la tam lutuk lo a chuti chung chuan a te zawk zawk lo khawp mai hetlam hi a hnar lawm a nia tui len tak tak chuan hei khutiang thing kan hmu ho khu chim pil vek zel a ni hetah heti hian hei. Tunah hian dar nga la ri lo deuh a lum over lo lum chu hetlai te khi lawngin zoom awm lo a rawn la kal thla det det mai. Kalkawng hi mahse a tha lo ni fur tak takah chuan 4x4 tan pawh huphurh awm deuh ang. Lawng ri ve dat dat reng mai a ni duhtawk ang.